India ram Kutdawh tamzia chu kan thretha wanga Hian Kutdawh ho phena a hlok na tel tu sumdon na mang tu Misual chet dan rong takte po kan soi chaw don ani Kutdawh ta na thil pe mo em pakhat chu an lan dan an appearance hi ania model le film star te izon na in mel that le piannal aphu dang tho hian Kutdawh ta na leina tom le khongai thlakom takalan apoi mo hle ani en mei puwa poisa pe tu te thinlung khoi thei an sentiment khoi theya an lan kha an tumber po ani reng ani Kutdawh tamber chu piang sual te changche ve tak tak te tarte po anom nok maya an zinga mi tam tak hi chu Kutdawh pa ngai te pon om ve nge yang ma se than hi chu ram tui le lo wa siam chop ketan sakte kutan sakte miti del sakte chumin nuwa ti luina wanga Kutdawh tirte an ni ver thin bokani tin no te poma Kutdawh kan mu thinanga no te hi anin cheina mi mit hi pan tumna ani tlang puya an no te pom hi an fa te an ni kher lova a then chu an ruk a then man choya an ho te an ni thinani atlang puin an nau pom te hi tle takan om thei nan dam doi pe in an ti mu thin bok Kutdawh phena che thin Misual in Kutdawh tura mian kidnap ram tui le lova an siam dan chanchin ra phlak tak hi geng che dan hriat fia le zual nan kan soi photang tuna kan soi tur hi kum sang ni som ni pania thil thleng ani kidnapan ruk bau tak tlangwal hi kum som ni palimi ania aming chu Suresh Maji ani Bihar atangin in hlo na zong turin Kanpura akala Yasoda Nagar Kanpur slama acheng zui na tho tur kom hu tura in soi Vijaya chuan atuka le pakhat noya ama mu turin a hrila atuka an mun soya Suresh Maji chu avakalta a chuta dinlai chuan a hnunga tangin aluan ran khuwa an kidnap zuita ani Suresh Maji chu an chiu mu hela amuthil lai hian amita damdoi chemical thalovin an chiwa amitan ti del sak phota ti chuan a kutle a ke tangte an tan sak bok atak samhun rang ranga ser om theinan kutan thlak le nual bok ani ti chuan ram tui leilo en mei po khongai thlak tak alo ni ta a Kutdawh tura candidate fit en mei po a mi laina thlo tur alo ni ta ti na ni chu ti chuan aman tu geng chuan nu pakhat hna cheng sing sari in an thala mi pakhat Raj ti ming puin Suresh Maji chu trainin Gorakdam Express in Delhi a Kutdawh turin a hruaita ani Delhi ama Kutdawh tir tu te hi an sual khop maya an ran vulte chunga po an ti phallo turin Kutdawh te chu eile ina an hrek na sa hle ani cher takin an siama chu chuan mi khongai an hlo le zual nana an ti ani Suresh Maji le Kutdawh dang te chu nikhata road trip an hi bak an pengai lowa hei baka hian thlabarin an siama chan mu mal om lovin kutan thlak thin bok damdoi in an chiu zeu zeu thin bok ani hun inga mo chen nuwa Suresh Maji chu a chak to lo hle a kutpo a do hle thei to lowani chu tiang din huna lo om ta ka chuan Suresh a leitu gengte chuan an leina hne na tangin ama thlak tu midang an ngiata Vijaya an ti chuan Kanpura trainin a hroilet le ta ni Kanpura chuan ko thler lun laia ni leng zan kho in kutan lo do tir le ta thowa reivak lawa chuan a taksa a chaw ta hle mai thlatam liam ma chuan a thilek lek to a Kutdawh thei zia zang po ani to lowani ti chuan kidnapper te tan po chuan tangkai na anei talawa kongsira an pai taringot maya an paina hmuna chuan ni kho hrelovin a let taring maya nin hi thum liam nuwa chuan police in la in damdo in an panpuya an hruai hota ani a cherina taksa te chu adanglam ta boka a chung te po chuan an lo hre mai lo hial ani Suresh Abial tu MLA in puin FIR te an file baka case thui chu chung changa pressure na sataka oma news channel a te po an chu ave na sa hlea ke ni pon kan lo hriat ve pha ani Suresh kidnap tu geng angchi Kutdawh mafia hi India rama tam takan oma no pang hian target lian beran ni India rama hian kumtin no pang sing ruk vel ruk bau anom thina Kutdawh tura ruk bau tam tak anom nge yang ti chu a hriat theyang geng tam tak chuan mere thei tak tak te no te a then phei chu la sen te te po an ni man choi nan ho thina ti chuan Kutdawh na an hroi tir thina ni no pang ho man hi an chung ten ni khata za thum te an la thina hei hi mun sang sanga aman te po ai nang lo ve ang ti churin thei ome no te hi Kutdawh na
an nok sak lo nan an timu thin kan ti to kha an muthil borbor hian an chau hmelin khongai thla an la boka tin ati mutnan hian opium te mutna dam doi pil engemole sedative drugs engemo ber an pe thin ani no pangkut do siam chop an tam em awang hian pol than khat chuan mi puite hna no pangkut do poisa pelo turin awareness po an nei fo reng ani geng te hian an hnoya kut do tam tak te chu nilenga an sum huang angte an lak sak le a kut do te hian an sum hu te hi an ta tur ni lo ma se thane man ngai hle thin ti chu kan hmu me a chan chu sum chung lut tlem de te hi kut thla kan chin wang ania hetiang geng ho hian area te an nei ve boka an area hian kut do dang om ve an phal lo bok a hlok lai le hlok lo lai deuh te an hreveka mandir le mosque te rel le bus station te le ko thler lun lai deuh te chu a hlok zual deuh mun te an ni tlang puya kut do zinga hian telen nei tha deuh te le kim ki deuh te an om ve boka chu chuan kut do tura an da na mun tur te po a hril ve bok thin ani kut do ra ke tho tu te hi swal deuh vek ma se tlema fel ve deuh te po an om ve le zau thin chenaya kut do putar pakhatan kom chuan an ho tu pa afak viau mai an ho tu pa chuan tlaya kut do zong zong sum hu chu lakhomin aser tlema lak nuwa kut do zong zong hna a in zatin rual khai taka asem le vek thin tu soi tin asera tang hian hun pui engemaw lo thlena piangin ruine na lom sak thin tu soi bok tin me pui pun khom na tur khom pui lian le engemaw lom na a omin a lo hra zong zonga chuta chuan a hruai lo poin akal dan tur min plan pui thin ani ati bok ani hetiang hian tektik rang rang an mang ve a chenaya pitar kut do panhi chu mandir kota hindu thiamin kotan do tira musulman hun pui a om chuan masjid kota burkhan nen mai to min kotan do tir le mai thin bok mi sentiment ne kha an tum berania chumia tan chuan an thluak thei tokin an varkol reng thin ani kut do no pangkum som pathum mi bema pa hi chennai slum area ania slum chungchang chu kan video pakhat misual rap thlak tia khan kan soi chiam to kha bema pa hian an then om no te thlariat mi lakhi man choi na ho thina mi khongai a hlo thin hle ni chennai kot thler gokte circle traffic light omna kut do thina ni ani chuan no te ka pom hian ale tam takin ka hlok pha a ruasur noya ke no pangin no te ka pom bok phei chuan ti fu changin mi pakhatin cheng za lai min pek chang te a om ati khongai thlak om theyang beran lan kha an tumani kan ti to kha bema pa ti dan hi an huwa chuan abul naya kut do dangte chuan an enton na sa hle ani geng leader te hian drugs hi an toktar na sa hle boka damdoi sala tan ti rin an sum huang angan lak saka an be sei anga tha sum an hmu hnuwa chau drugs an pethin bok karnataka kut do ho tu pakhat anil pawar an man trum khan an han chui chianga ani khan mira thei tak tak te kut ado tira nitin sangli zanga tanga sangruk vel an chung khoma tangin kut do te chu zanhi thawina sema abak zong chu alak sak vek thina ni ti investigation team te chuan an soi tin kum sang ni pakwa khan bengalora nupa an hathok chuan naw an la a an naw tu chuan no te chu ni khata cheng za hlo in mi alo ho thir vele chong thina ni chu no te chu thom no tet pheng phung an hak tira damdoi timula in ko thlera ko do in an pom kwal thin ani chu anu le paten an thriat chua me chuan kar thum lai chu tiang chuan an lo ti manani kong tam taka chuan police an in rolang ti arin thaya an ni ba ka hian politician bok hi an lo in rol le man thin ani hei wang hian NGO in malak han tum thin ma se asot viau hlei thei thin lawa sarkar malak na sot tak soi tham aw me lo bok India ramin G20 summit sang ni som ni pathum khan athlenga hemetum hian kut do te chu man khomin temporary shelter home da ania chu tiang deuh chuan sang ni som pasari kuma Ivanka Trump in Hyderabad atlo tum khan rehab center kut do te chuan da ani sang ni soma Commonwealth Games Delhi nga ani tum khan kut do te chu man khomin bas le trainin khopui pon an thon chuaka Commonwealth Games zo ma chu Delhi let lo turin an thil bok hetiang international event a hian kut do thuruk mai baka slum area le mire thei veng mun langsar do omte chu puanzarin an hlia khu thin bokani kum sang ni som pakhat chiar puina ya kut do noili sing khat sang thum zaruk som sarian oma chung zinga mi sang riat zali za som ni pakhat lai mai chu pol som pani pas an nia kut do zinga sang thum
za pasari le point nga lai chu graduate emo diploma nei anni bokani he chirpuya hian Mizoram chuan Kutdawh som nga pathum chaw nein atar langa ame hring cheng chut po in tlem tak kan lani ama ro chu tun hnaya Kutdawh pungna sata hle mai vai Kutdawh mu tur po anom tanuk maya vak den inakal kwal le khaziak kenga Kutdawh te pon om thin kha etiang wang te po hi aniange Mizoram sarkar chuan The Mizoram Prohibition of Beggary Bill 2025 chu siamin Kutdawh a khap tang nge ni Mizo dik tak hi chu Kutdawh po kanom me om love lo thei lo na wanga Kutdawh tlem te khongai thlak om tak tak te chu om ve ma se kan la tlem viau ni vai Kutdawh te po hi mu sit tur chu an ni bik mi alo mi van doi tak tak te an ni hlom an hon tonin a zir lo awange ro chuan poisak nei lo fe an ni furang ti chu arin thei ome tin an poisa don ve te hlokna tel tu an ni thin lova tu emo Misual tan ho sakna le hlokna ani thina wangin a hlokna tel tu khan Kutdawh dang siam bel nan mi kit tap nan emo no pangruk chu nan kan sumpe khan mang don emti a hriat ta thin lo bok ole vai Kutdawh hoi poisa pek chi ni ini hrem ingai dan han comment ve ro le ka video te min lo thlir saka wangin kaloma tin ka channel himin lo subscribe sak ve ngei don nia